When you jau buin mukbang lengo masa ka sitlang lutuga choi har lumbak sei kan thlan vek bar le mi nga ni mai sitlan chuan choi har lutuga thil rim hriat lo chuanin choi hi lo har enge cho me rim hriat me lo jan ei hi har lutuk chu ban chuan ei tam vak lo pan mi lo hra thiam don ne chuan channel hi hei kan siam ve dammo sitlan neu alo tam ve mi hringa video han da mol har khop ma masai ko den tui hul chhonga pathian jara dam chuan nam ti chho ve mol turanga ila min khong aya subscribe te comment te like te min lo pek sak ve min lo share sak ve sang turin in khong ai na ka nge ni zo bu bar le mi o ka sitlang lutuga masa ve
tóc bia cái chơi hả tất cả sự tăng tụ à dấu bút chú ấy lâu lúc tụ à ba cái mai bút